le kal lang le ta a tun tuma chuan bai la sei chi ona idona hei hi somhni nia ei zo vek don ani ei chanang o chuanin in chungah hna an thawk a riawm deuh hlek pawh ni zia lo hre thiam dawn nia a hlum tuil tu keimah ni huan ami nia hei
giờ mẹ hiền tùy cái tiền bà lá lại tùy mẹ bà hiền tùy biết cái tục